Pathian chibai i buk ang u. Lalpa chu fak rawh u, Lalpa ṭih mi chu a eng a thawl e. A thupekah te nasa taka lawm mi chu. A thlahte chu leiah hian chak takin an awm ang a, mi dik tak te chhuan chu malsawmin an awm ang. A inah chuan sum leh hausakna a awm a, a felna chu kumkhua a awm tur a ni. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nangin malsawmna tinrengin min vur thin a. Tunah pawh keini PMPC member te chu malsawmna in min vur a. Hei, nangmah biakna hun tha min pek leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangmah kan biak chhung hian nangmah lamah chauh kan rilru min hip sak la. He inkhawm, nau hun hmangtu tur zawng zawng te pawh nangin i thlarauin ti chakin, an awka hmangin Nangman a ngaithlatute rilrua hna thawk turin kan ngen a che. Isua hmingin kan dil e. Amen. Vawiina kan inkhawm hruaitu hi Pastor a ni a, vawiinah hian kan tantu hi Nula Lal Enzeli a ni a, hla hruaitu hi Sangvi Community te an ni a, tin kan thuhriltu hi Tual Upa Lalthazava a ni dawn a ni. Tin, Pathian ni leh lo awm tur July ni nga hi Pastor bial fan a ni ang a, tichuan hruaina leh thuhril hna Pastor-in a thawk ang a. Tantu hi tlangval Vilal Ramzava a ni ang a, hla hruaitu turte hi upa bial khatna an ni dawn a ni. Tunah chuan kan tantu nula Lal Enzeli i sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung li, chang li atanga chang sarih. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u, in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng renga hriatsen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isuaah chuan a ven sak ang che u. Ti thleng ni se, kan Bible chhiar tel pang kan zat tam a mi sawmsak theuh rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, min hmangaihtu vei nia i kohhran ho te nangmah biak leh nangmah biak ho lehna hun tha min pek avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Tin, Aw Lalpa, vei nia hianin kohhran member te an awmna hmun theuhah nangin vengin min awmpui la, kan inkhawm chhung zawngin khawngaih takin i thlarau thianghlimin min awmpui ang che. Kan hun a bul changa min ṭansak tawh angin a tawp thleng a, min hruai turin heng zawng zawng hi i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Hei lockdown karah online in inkhawm kan nei zel a, Kohhran Committee chuan inkhawm tih changhlun dan tur te a ngaihtuah mek a, nakinah ruahmanna thar te pawh a lo la chhuak mai thei a, Kohhran mipui ten kan beng lo chhi reng ila a tha awm e. Tichuan lockdown chhungin a then hei Mizoramah kan awm tawh a, Mizoram a awm te, Quarantine Centre a awm te a thenkhat chu mahni in lam an pan tawh kan tih kan hria a, a lawmawm em em mai a. Chutih laiin thenkhat erawh chu ZMC lama la awm rih ngai te kan awm tih kan hria a. Heng kan member ZMC lama la awm te kan lo awm a nih chuan kan tawngtaina ah kan hre reng che u ni tih hria ila, thlamuang takin awm tum ila a tha awm e. Pathian hnenah kan dil reng a chuvangin hlauh tur a awm lova thlamuang taka awm kha a tha a ni. Tichuan hei kan hriat angin khawvel in Covid 19 a la buaipui mek a ni a, hei Pune ah pawh hian veng thenkhatah chuan lockdown te lockdown chhungin an han strict thar leh a, hei keini chenna veng kawn dua ngei pawh hi Case thar a tam avangin a hma aiin an han strict leh deuh a, tin veng thenkhat pawh a hma aia strict deuh tumna veng te a awm niin kan han hria a. Sorkharin a dan siam a siam ang apiang hi chu han zawm phawt mai la, tin keimahni pawh fimkhur ila, mihring kan inang lo a, kan chak dan a inang lo va, mi chak deuh tan chuan a hlauhawm lo deuh a ni thei a, amaherawh chu taksa chak lo deuh tan erawh chuan hri hlauhawm tak a ni ve thei tlat mai a. Chuvangin kan awmna hmun theuhah khan fimkhur ila a tha awm e. Tin, harsatna nei kan lo awm thei a, eng kawngah pawh harsatna nei kan lo awm a nih chuan a tute pawh ni ila Inthlahrung miah lovin Kohhran hruaitute hnenah inhriattir ila a tha awm e. Tin hei, tun hnaiah kan zingah damlohna neuh neuh han nei te kan awm tih te kan hria a, a then chu damlohna nasa a ni hran lova, thenkhat erawh chu damdawi inpanpui ngai te kan han awm a. Tawngtainaah kan inhre reng a, kan inhlan a ni. Tin, eng emaw tanpui ngai a kan lo awm a nih chuan hruaitute hnenah inhriattir zel ila, riahpui te pawh kan ngai thei a, awmna hmun te pawh kan lo mamawh thei a, chung chu hruaitute hnenah inhriattir zel turin kan inngen a ni e. Tunah chuan Pathian chawimawi nan hla kan sa ang a, min hruaitu turin Sangvi Community te i sawm ang u. Tunah chuan Pathian thuchah kan ngaithla tawh dawn ang a, kan hriat angin hei Pathian thuchah min hrilhtu tur kan thuhrilhtu hi Tual Upa Lalthazava a ni a. Tunah hian Pune ah awm lova posting avangin hmun dangah hmun hla takah a awm a ni a, Uttar Pradesh lamah awm a ni a. E amaherawh chu hei tunlaiin khawl te a tha tawh a, internet kaltlangin Tiang hian sermon te kan inthawn thei tawh a ni a. Amaherawh chu an awmna hmun a hla pilril deuh hlek a, signal an nei chak tawk lo va, chuvangin video a rawn thawn thei lo va, eh video tel lovin audio chauh a rawn thawn a, chuvangin vawiinah hian kan thuhriltu hmel a thusawi lai kan hmu thei dawn lo va, a thusawi chauh kan ngaithla thei dawn a, engpawh ni se a lawmawm em em a ni, a thusawi kan ngaithla thei tura pawh hi tunah kan thuhriltu i lo sawm ang u. PMPC member zawng zawng te leh he programme chhimtu zawng zawng te in za in kan Lalber Isua hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiina hun ka nei thei hi ka lawm hle a, min duhsaktu Kohhran Committee chungah leh Vawiina min hruai thlengtu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh ni se. Chuti rualin ka awmna hmunin a zir lo a, video in Pathian thuchah kan ngaithla thei dawn lo a, audio hmangin Pathian thuchah kan ngaithla zawk dawn a ni a. Thlirtuten min hriatthiamna ka ngen a, rilru tawngtaina nena hun min lo hmanpui turin ka sawm hmasa duh bawk cheu a ni. Vawiina kan thupui chu inkhawm a nuam em tih zawhna hi a ni a. Mi maltin kan dinhmun a inang vek lo angin kan chhanna pawh a inang lo maithei e. Tunlai kan dinhmun chu kan hre vek a, hun harsa kan paltlang mek vek hlawmin a rinawm. Covid 19 hrileng te, ramri vanga ralmuan lohna te, lirnghing, cyclone leh economic tlak chhiatna te ngaihtuah chuan khawvel ah hian thlamuanna tak tak leh inngahna tak tak a awm loh zia kan hrethiam awm e. Khawvel ram chak ber leh ropui bera kan ngaih USA pawh buaina namen lovin an buai chho mek a nih khu. Hreleng avangin he kan khualzinna khawvel atang hian a then chuan mual min liamsan mek zel bawk si a. Naute sualna nei lo thlengin kan invai liam zel mai chu a ni si, a hrawm tak zet a ni. Nimahsela Lal Isua'n a chhandamna leh Lal Isua neitute tan chuan heng zawng zawng hi kan pumpelh dawn tihna ni lovin heng zawng zawng karah pawh hian thlamuanna leh lungawina kan nei thei dawn a ni. Chu Lal Isua chhandamna chanchin tha dawng tura kan tih hmasak ber ngai chu inkhawm hi a ni. Chaw kan ei dawn a, kan kut kan sil a. Chaw kan ei a, kan puar tawh hnuah kan kham a, kut kan sil leh ang hian chhandamna nei tur chuan kan inkhawm a ngai a, chhandamna kan nei hnuah pawh kan inkhawm tho a ngai a. Chu chu nitina chaw kan mamawh bawk ang hian mitin hian Lal Isua chhandamna chang tur hian kan inkhawm fo a ngai. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isaia ziak bung hnih chang hnihna leh chang thumna. Ni hnuhnungah te chuan heti hi a ni ang a, Lalpa in awmna tlang chu tlang lian chungah te chuan tihnghehin a awm ang a, tlang te te chungah chuan chawisanin a awm bawk ang. Chutah chuan hnam tinreng te chu an kal nguah nguah ang. Tin, chi tam tak te chu an kal ang a, Lo haw ula Lalpa tlangah Jakoba Pathian inah i chho vang u. Tichuan anin a kawng chanchin te chu min zirtir ang a, a kalna kawngah te chuan kan kal ang an ti ang, a ti a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hmai kun ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiin in i thianghlimah nangmah biakna hun tha min la siamsak avangin kan lawm e. Thinlung dik tak pu a nangmah kan hnaih theihna tur che in vawiin nia i thu kan zir tur te hmang hian nangin min pawl thar la, mal min sawm ang che, Isua Krista hming kan dil e. Amen. A va pawimawh em, Zawlnei Isaia chuan hun hnuhnunga kan awm dan Tur a lo sawi lawk daih tawh a ni. Ringtute tan chuan a pawimawh leh zual a, Lalpa in awmna tlang chu tihngheh a nih tur thu kan hmu a, tlang te te pawh chawisanin a lo awm dawn a ti a ni. Chuvang chuan vakvaite leh inkhawm ngaihsak lo te pawh lo haw ula, Lalpa tlang a biakbuk lam i pan ang u. Engvangin maw? Aw, tichuan a nina kawng chanchin te min zirtir ang a, a kalna kawngah te chuan kan kal ve theih nan maw le? Khawvel hmun hrang hrangah hian Kristiante hi inthlahdahna leh tlakchhiatna, thatchhiatna nunsualin min nuai mek a ni a. Inkhawm kan inthlahdah tulh tulh a, Pathian biakin zau tak tak leh mawi tak tak te khar a lo ngai ta hi rilru a na a ni. Kan inkhawm loh chhan chu chhuan lam kan nei fur mai thei. Kha leh chen hun tha kan neih lai khan inkhawm awmzia leh inkhawmna chhan kan hre tawh ngai em? Biakin pangngai a ni emaw, online media hmanga inkhawm a nih pawhin kan attendance hi a hniam sawt hle mai. Vawiina he program thlirtute chu chutiang kan ni ve lo a, a mamawhtu zawkte hi a nih lo bo bang leh zawk thin chu keini tal hian tan lak kan ngai a, hei vangin Kan sawi mek leh kan sawi zel tur point hmang hian keini pawh in en let nan hun i hmang ang u. Mihring hi Pathianin ama anpui, own image, a min siam a ni tih kan hria a. Ramsa te ang lo takin mitin hian thlarau kan nei vek. Kan thlarau in min chhuahsan hun hi kan khawvel tawp hun chu a ni mai. Kan thlarauin min chhuahsan chuan kan duh lai ngei ngei, kan pawm lai leh enkawl kham loh te pawh hian duhawmna reng reng an nei tawh lo va, thlarau hi a lo va pawimawh tehlul em? Kan taksa hi chu khawvela kan cham chhung atan chauha kan hmanhawh a ni a, kan thlarau zawk hi kan chatuan identity a ni zawk tih hi vawiina inkhawm te chuan hre thar leh ila a tha hle mai. Lal Isua ngei pawhin mi inkhawvela pumpuiin nei sela, a nun chan si sela atan enge hlawkna awm ang? Tih Mathaia bung 60 chang 26 naah khan a sawi thu kan hmu a. Heta nun chan a tih hi thlarau chan a tihna a ni zawk mah a ni. Kan thlarau chuan kawng pahnih chauh zawh tur a nei a. Pakhat chu Pathian mite awmna hmun vanram a ni a, pakhat dang leh chu chatuan hrem hmun a ni. I thlarau khawiah nge a kal dawn? Inkhawm thlahlel lo leh online inkhawm ngaihsak lo leh nuam ti lo chung hian vanram kan kai theih in inring em? Fakna hla te, thlarau lam hla te a inbe tawn a, Lalpa kan thinlunga hla sak sak tura ti kan nih laiin a then tan chuan inkhawm hi a hahthlak an ti a, a then chuan nuam lo an ti a, a then chuan an thlahlel lo va, a then tan ninawm lamah an ngai thin a. A chhan tlangpui chu pakhatnaah kan thinlung a thianghlim tawk lo fo thin. Pathian fak leh thinlung hian inzawmna thuk tak a nei tih Bible-ah kan hmu a, kan thinlung a thianghlim tawk loh chuan Pathian fak leh chawimawi hi har kan ti thin a ni. Chuvangin inkhawm nuam ti tur chuan kan thinlung Pathian duhzawnga kan her rem, kan her dik hmasak a ngai, Pathian duhna thinlung nei hmasak phawt a ngai a ni. Pahnihnaah chuan inkhawm thil tum leh a chhan kan hre lo. Pathian be tura kalkhawm kan nih hi hriat reng a ngai. Mahni duhzawng leh pawimawh tihzawng avanga inkhawm tur kan ni lo. Thenkhat chuan inkhawmnaah hmelhriat neih loh vang tein inkhawm an hreh thin a. Thuamhnaw nalh leh incheina sang chhuan lam avang tein inkhawm an hreh mai thei e. Kan inkhawm chhan hi kan hriat a, Lal Isua kan neih chuan heng hi chhuan lam a tling lo a ni. Kan thuamhnaw pawh Pathian lawm zawng a ni em? A pawm tlak a ni em tih kan ngaihtuah zawk tur a ni. Pathumnaah, Thlarau Thianghlim duhdana kan awm loh vang. Lal Isua Krista min tlanna zarah Pathian chhungte kan nih tawh thu tirhkoh Paula'n min hrilh a. Tisa dana kan awm chhung chuan boralna kawng kan zawh mek a ni tih hi hriat nawn fo a ngai. In leh lo, sum leh pai khawvel hausakna te hian tawp chin, expiry date, an nei vek a. Chu mai bakah Nunah khawharna te, hlauhthawnna te, thlamuan lohna tein min tibuai fo thin a ni. Thlarau duhdana awmte chu chutiang an ni ve lo a, thlamuanna duhawm tak an nei zawk thin hi a hlu em em a ni. Palina, kan inbuatsaih that loh vang. Inkhawm nuam ti lo ho hi a tlangpuiin kan inbuatsaih that loh vang ti ila kan sawi sual awm lo ve. Kar tluanin hnathawh theihna hun tha kan nei a, inrinni hi Pathian ni hlim taka kan hman theih nan inrinlawkna ni ni tur awm tak si hi a then chu inrinni zanah rei tak tak kan mu a. Sunday zingah tlai takah kan tho a, thawmhnaw hak tur leh tul dang kan tih avangin inkhawm tan hunah kan thleng thei lo va, kan inkhawm pawhin kan lo mu thle leh mai thin. Lal Davida erawh chuan Pathian a thlahlel a, a inbuatsaih tha thin ang khan keini pawh inkhawm nuam ti tur chuan kan taksa leh rilru kan inbuatsaih that tawk a ngai. A pangana chuan vanram kan beisei loh vang. Inkhawm nuam lo tih chuan vanram beiseina leh rinna tak tak kan neih loh vang a ni. A dang leh chu kan hma hun tur thlir lawkna chang kan hre lo. Kan lei taksa a boral hunah chatuan rorelna awm ngei dawn tih hi kan ngaihtuah lo a ni. Harsatna te kan la tawk lo a ni maithei a, kan dam tha viau rih pawh a ni mahna, hun hi a inher danglam zel a. Mihring leh hausakna intawp chin a nei a, engmah keng lovin kan lo kal a, engmah keng lovin khawvel hi kan chhuahsan leh dawn, i chatuan hmun tur khawiah nge? I duhthlanna in vanramah i kai dawn a, i duhthlanna vekin hremhmunah i tla dawn, kawng dang a awm lo. A tawp nan, Lal Isua'n ama hminga mi pahnih emaw pathum emaw pawh ni se, an kal khawm chuan an hnenah a awm tur thu min hrilh. Inkhawm hi a thianghlim a, Lal Isua awmpuina kan channa hmun a ni. Inkhawm nuam ti viau si a, a chhan leh pawimawhna hre lovin kan lo inkhawm fo thin palh pawh a ni mahna. Buaipui tur zawk buaipui lo a, keimahni chauh kan lo inbuaipui thin chang pawh a awm a nih chuan a that loh zia kan hre tawh a. Kan inkhawmin Pathian lawmtlak pawmtlak kan nih a tul zia kan ngaithla ta bawk a. Pathian fak leh chawimawi theih tur chuan kan inbuatsaih that a pawimawh fo bawk. Pathian hmaah mitin kan la ding dawn a, lei tinreng a la inpuang dawn si a. Kan Lal Isua'n kan hma min hruaisak hunah Pa hnenah vanram min buatsaih sakah chuan. Kan la tel ve ang. Haw u, inkhawm hi nuam i ti thar leh ang u. Thinlung dik tak pu in Pathian i hnaih leh ang u. Kan thupui inkhawm a nuam em tih zawhna chhanna chu nuam kan ti e tih chhanna ah kan neih vek theih kan beisei. Lalpan kan sawi theih tawk te malsawm rawh se. Amen. Pathian chawimawi nan hla kan sa dawn ang a, kan hla hruaitute Sangvi Community kan sawm ang a, he hla kan sak tawpah hian malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Pathian hmai kun ang u. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna te, Thlarau Thianghlim chenchilhna duhawm tak te chu tunah leh chatuanin inza hnenah awm zel rawh se.